20th Annual Edufest, Millennium Centre, June ni sarih ni riat hian India Top Universities a admission tih theih nana hriat tur course pawimawh tak tak sawi zauhna hun hman a ni dawn a. Class 12 pass chin bakah nu leh pa te tan pawha pan ngei turin kan sawm vek cheu. Luh man hi a free a ni. Hrileng avanga inkhar khipna a reh hnuah kum tling lo pawng sualna thubuai chu Mizoramah a pung chho leh mek a. A tam thanna Mizoram khaw pakhatah chuan thla thum emaw lek chhungin hemi kaihhnawihah hian thubuai pasarih bawr vel a nei leh der tawh a ni. Thla hmasa tawp lam May ni 23 atanga ni 28 inkar khan kum tling lo pawng sualna leh hemi kaihhnawih thubuai zia luhna POCSO Act-ah hriat theih chinah ringawt thubuai pali zia lu ni a. Mipa naupang pawngsual leh a mantu tur police te kut thlakna a thleng a. Hei bakah hian kum nga mi pawngsualtu ah puiin kum 57 mi lakah thubuai zia luh a ni a. Hemi ni vek hian tleirawl zui ruk thubuaiah hnam dang pakhat chu man niin POCSO Act hmang bawka thubuai siam sak a ni. Hemi kar vek, Ningani khan rawl thar pakhat chu hmeichhe naupang kum thum atanga kum nga inkar pathum te a pawngsual nia puiin man a ni bawk. Kum tling lo te laka pawikhawihna hi CWC chuan an buaipui a, zirchianna an lo neih tawh atangin pawikhawihtu, pawngsualtute chu mihrang a ni ngai meuh lo. Kan thudawnna in a sawi danin pawikhawihtu Zazela sawmkua pakua chu heng naupangte hmelhriat tawh sa, an chhungte emaw an chhungte thiante, an thenawm khawvenga mite a ni a. Hmelhriat lovin a sual hi chu thil thleng kha tak a ni a, chu pawh chu a awm lo ve tihna a ni chuang lo. Kolasib a mipa naupang khuai khemna thleng kha chung thil thleng kha takah chuan a tel a. Kolasib atanga thudawnna in a sawi danin, pawikhawihtu hi sual ve ngar ngar chi. An khuaah pawh pawikhawihna dang avanga awm ngam tawh lo a ni. Thla hmasa tawp lama thil thleng te hi an chhungte hnaivai te, an thenawma mipa pakhat pawikhawihna te an ni hlawm. Pawikhawihtu hnaivai tak chungchangah hian social worker pakhat chuan, A tam ber hi chu an chhungte tana tangkai tak tak te emaw an ina chuangkai fo te an ni a. An ina tlangnel tawh sa te an i tlangpui thin, a ti a. Thubuai hrang hrang kan neih tawh a, a thlen tamna ber chu chhungkaw mumal vak lovah a ni deuh ber a. Chhungkaw pangngai takah a thleng ngai love tihna ni lovin nu leh pa zungawl vei Ruihhlo khawih thin tihah te a tam zual a. An nu leh pa ten chhungkaw uap that a pawimawh zual tiin a sawi. Pawikhawih-tute hi kum tling lo atanga tar te thlengin an ni. A kum leh khawi hmun nge chu sawi ta lo ila, kum upa tawh tak mai mi pakhat chuan a tunu sual a tum chhen mai a. Mahse a hlawhtling thei lo va. Thuneitute hnenah thu buai a luh hnuah pawikhawihtu a puh i ti mai teh ang. Dan hnuaiah chuan a thil tih dan thenkhat chu hrem theih chi a ni a. He putar hi a chhan an zawh chuan a la hman thei dawn nge dawn loh tih fiah ka tum tiin a sawi a. Mizorama pawngsual kaihhnawih thubuaiah chuan a common lo ber pawl a ni ta hial awm e. A la hman thei nge thei loh tih te atanga hursualna lam rawngkai thlengin an pawikhawih chhan chu a ni a. A chhan bulpui berah hian zirchianna fum fe tak a awm lo a. Mahse hriat thei chinah nupui nei tawh thenkhat chu an nupui te ni lo mutpui chak tlatna atanga rawn intran te nia sawi te pawh a awm a. Kum tling lo hi an hmel hriat loh te aiin an hmel hriat tawh sa, pawikhawih duhna rilru pu te lakah an him lo zual tihna a ni. Heng mite pawikhawihna hian a tuartute hi a nghawng nasa hle. Trauma leh rilru lama inkil tawihna chu an nei deuh ngei ngei niin an sawi. An rilru hrehawm lutuk chu thinchhiatna te, rilruna hma te, Midang ngei loh te leh mangchhe pui pui man te thaw at teiin a lang chhuak a. Thubuai an chin chhuah tirah hian a tlangpuiin thin thiin an awm ngai lo bawk. An hlauthawng hma em em a. Thlabar reng rengin hun an hmang thin a. Zun che tawh ngai lo khan zun te an cheh tha leh a. An thil tawn kha an theihnghilh leh theihna turin home ah chuan enkawl thin an ni a. An theihnghilh hnuah pawh mahni inkil tawihna hetiang thil rapthlak tak hi ka chungah engtin nge a thlen bik tih rilru chu a upa lam deuh chuan an nei duh hle bawk a ni. An thil tawn te hi an hriat reng loh chu an tan a tha ber niin social worker hetiang lama thawk te chuan an sawi a. An thil tawn hrilh nawn chen an nih hian kha pawi khawihna kha an rilruah a thar nawn leh thin a. Chu bakah chuan pawi khawihna tuartute kan en dan hi thlak danglam a ngai hle an ti. Thenkhatah chuan a tuartu zawk hian a thiam lo alawm, zuamawm takin a awm tih te, pawi khawihtu chu chhungkhat an ni ang a, tan tlatna te pawh a lo thleng tawh thin. Pawi khawihna tuartute rilruah hei hian hnualna nasa tak ka thlen a, midang aia tling lo bik emaw, dik lo bik awm tlata inhriatna te, ngaihsak hlawh lo leh hlu lo anga inhriatna te an nei thin a. An puitlin hnu thlengin chu inkiltawihna chu chhawm tel theihna remchang a awm a. Chuvangin an thil tawrh kha theihnghilh sak ila, chu chu an tana kan tih theih hlu tak a ni tiin an sawi. Pawngsual tawk te hi an len hnuah case ah an chhuak duh tih hi finfiahna awm lo leh dawt a ni tiin an sawi bawk. Pawikhawihna tuartu kum tling lo enkawltu pakhat chuan an chhungte hian kan nau hi a len hnuah case ah a chhuak dawn em tih min zawt thin a. Chumi rilru input chhung chuan a chhuah pawh a chhuak thei mai thei a ni tiin ka chhang. An thil tawn hi anmahni duh thu a ni lova, an kal pel a. An thanchhohna kawngah hian khawngaih leh dim an mamawh zawk a. Mipa ngai anga an nun chhoh theihna tur kawng an zawng a, kan zawnpui ve a tul a ni tiin an sawi. Pawikhawihna tuartu chhungkua te hian an dawnsawn dan a inang lo thei viau bawk a ni. A tam ber chuan rilru natna tan an hmang a, depression leh anxiety neih phah hial te an awm a. Heti lai hian thenkhatah chuan lo inngaidam ta mai mai te an awm thin a. Pawikhawihna tuartute hian an mamawh ber chu tantu leh an thlavang hauhtu an nei tih an hriat hi a ni a. Chu chu an rilru dam leh theihna kawnga thil pawimawh em em a ni. Anmahni rau rauva a tha thei ang bera an than chho leh theihna tur chuan chhungkuain an enkawl dan a pawimawh ber a. Thenawm khawveng leh khawtlangin an support a ngai hle bawk. Pawikhawihna thlen tira thinrim hluai mai te. Kawng zawh te hi thil tha tak ni mah se a tawk zo lo. An thubuai chu engtin nge a kal a? Pawikhawihna tuartu chu engtin nge a awm zel? A rilru put hmang enge tih te chu ngaihven zui a tul tawh thin. Hemi kawngah hian MHEP branch pakhat chuan entawn tur an lo chhawp chhuak tawh. An venga kum tling lo khuaikhemna thlengah an thubuai chu an ngaihtuah zui peih hle a. A tuartu chu home a a awm chhungin in kan hun emaw, inbiak pawh hunah emaw an kanin an be pawp ziah thin a. Christmas ah pawisa thawkhawmin a thawmhnaw te an leisak thin bawk a ni. A tuartute hian ngaihsak hlawh lova an inhriat chuan mahni insitna leh indah hniamna lian tak an nei thei a. Chu chu an thanlenpui a nih phei chuan rilru lamah mi pangngai an phak loh theihna remchang a awm a. Chhungkua leh khawtlangin kan support that erawh chuan mi pangngai tak angin an thang chho leh thei a. Pawngsual tawk te kan en dan te, an thil tawn tawh rapthlak tak mai atanga tal chhuah an tumna te chuan an nih dan turah hian a hril thui thei hle tiin social worker te chuan an sawi a ni. Pawikhawih-tute hian a tuartute hi an sawi chhuak a nih chuan thaah te an vo bet thin a. Sawi chhuah loh chu he pawikhawihna hian a pawi lai ber pakhat a ni. Pawikhawihna lo thleng tawh thenkhatah chuan a tuartu hi vawi khataia tam te sual an ni a, sawi chhuah lovin kum chuang te a awm thin. Hei hi a tuartu tan a pawi lehzual. Vawi eng emaw zat sual an nih chuan an chunga pawi khawihna hi ngaia an neih tawh chin emaw, an tawh ngun avanga pawi lo anga an ngaih tawh chuan an rilru thang mekah thil tha lo zawk a thleng thei a. An tan chuan khawi chin nge sual a, khawi chin hi nge thiang tih chu thliar hran a har tawh thin bawk a. Chu bakah chuan an duhthu ni loin danglamna a rawn awm bawk a. Chuvangin hetiang lam pawi khawihna an tawk a nih chuan sawi chhuah a, thuneitute hnena report ngei ngei tur an ti thin a. Sawi chhuah loh te, lo inngaihdam te hi harsatna chinfelna ni loin nakin zela buaina tipunluntu zawk a ni, an ti. Thuneitute an inrawlh hian pawikhawihna tuartute chuan an thlavang hauh a, mithiam zawk puitu tur an nei thei pha a. An tawrhnaah an rilru mang an zualpui laia kaihruaitu tur an mamawh tak mai chu an nei thei pha thin a. Amaherawh chu thuneitute hian an enkawl reng thei lo. An chhungte hnena an kir leh hun a awm lo thei lo a. Chumi hunah chuan an thanlenna atana boruak tha siam chu a ngai ta a. Chhungkua leh khawtlangin mawhphurhna an nei ta a ni, an ti. Heta tang hian pawikhawihna thlengah tute nge a tuartu tih hriat ve kil kel kan tumna hi a tha lamaiin a tha lo lamah a thawk duh phian tih hriat thei awm e. Kum tling lo te hi mi hrang tawp pai chuan an hnai vaia mite lakah an him lo zawk a, ven ngun an ngai zual tihah chian a. Hetiang thil duhawm lo a thlen a, tute nge tih hriat tum tlatna hi thil tul ber a ni lo ang chiin pawikhawihtu chuan a tisual ngei a nih chuan a tuartu zawk thiam lohna zawn tlat hian thil tha a chhuah lem lo bawk e an ti nih chu.